Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zavain chi bai le vek ule tun chum video a chuan Chinese movie mu nom tak Chu Beautiful July ti hi toy kim taka thira ngai thla khau zwai na hun ilo nei liang umyang hotel changkang tak chunga lut mek henula hi aming chu baina ni in en maya nun nem le mi poi soilo mel taka alan ang hi ani mi alo bok mi bum thiam chungchuang tak ni in lem chan pu a ne so hle ani hemi trumpo hian chople chilin muntify tu lem changin chulai muna me chepakhat chu apasal ngai zonga pu in zak taka siam nu chuan a zui ngei don ti sha in a chuak ngal dai chunula po chuan ron zui ngein mi ma a zak taka aron siam rongot chante baka tunge ani ti te chu azota chu vele baina chuan apasal ne na in ngai zonga muduna chuan a pu le ta chunu shiom tilu tukla chuan jang khan nupui nei lai ani ti min shil mi alawati in ain thiam lo ngal hle chu vele abial pa ming sheve ta chia baina la chuan he wang hi alo ni chia don hi janga poron hotlai thei em chin ka mangai tak zeta sin mole engtin nge hetiang thil hi ka chunga ati thei ti pa in ain suiri thei zui chiama janga chu mai chan nge ya mu a zak taka siam ve atum thua soibok chutiang thil chu ati ani tak chuan amwal photel ve nge don ti sha chu me chemang ang lutuk chuan a thil nei hlu zong a bag a poisa a bracelet le a phe khok sang bun lai te chen chuan hlanin chutiang thil chu ti lo sham turin angen ta a engma soi chuak lawani nga chuan jangane na anin karpo chu ati top ngal vek tur thuatiam bokani tifu intirutok baina chuan rilrunat mel tak borzet chuan akalsan ve ta chawani amang chia mi bum thiam le lemchang thiam me chepani chuan baina I chu muzuin ani po in alem chan thiam dan le mi abum thiam chin dan em chu makti in an fak zuina salia tho pui pon du viau MAHSE ani eroin tho pui nei vel chu adu ve shan lo chuti line dan vel tak asiam ve thlap thunga naw pang emo kum upato lam bum chu adu bik lawani chu ero an pui pahni te ngai dan ni velo hle in bum mang kan ni a dan engma kan ta nom velo kan kong dal tu apiang chu nore mak zel tur ti chu an thu pui ani bur mai chuta zanlama chuan bainai apartment ko ta chuan police an ron lang ta lol mai atho pui du lo wanga an pui me che pahni te thil ti ani ti shathiam bainai ero zam hau lovin amamo zwal puile athil ro zwal te chu khomin chulai mun chu achwa san ngal nal atuka chuan anule pate thlan tlo tura kalin aril ruha na le mi shat pui silawa ai pik ruk na te chu in bun ruakin atong zong te chuan nuka ul na sa hle bai nai hian lai zone bai ja ichu neive bok MAHSE anin kar ero achalo hlia bai na I phei chuan biak po bidu to lawani hemi chumpo hian arijak ngat sungpo a aron kol chhun som renga wangin achang ve shama bai ja chuan pasala nei don thoron shil anuna tanga nam hlat zwal zel adu wanga ni ring bai nai thinrim chuan karon kal don chuang lauti in phone chu ada zui mak hemi nu hian khopui danga pem tum baina I chulonga chuangin a chaw lutuk chu amu hil zui borbora reilote ya tlangwal fangyang donga poa ep chia chuan ron chuve in abial nu propose nana manatum an chung ko in ro chun zungbun hlutak chwa phora a en nui vur lai chuan poi tak main zungbun chu a thlau palta baina ikebula chuan alum lu dai mai yang dong chuan flashlight ne na tang kopin zungbun chu chharatum ta a chuti lai tak chuan bainai mu hil chu aron harle ta si a ngai lo lama ngai zuin thinrim takin asoi sata shep mai ni thil thlenga wang chuan ferry officer bula shwaini in ani chuan yang donga chu aming zotin ani la chuan aming mai baka thil dang asoi zui cheu zungbun chu an chung ko in ro chun zungbun hlule an ro tak ani thu soin kabial nu propose na turania ti in an chung ko chanchin te chu ashil zung bok an thlar kara chuan chung ko hungle mi za kai tak an ni thu te asoi lai chuan thil chu lo asoi nem em wangin officer pa chuan angoi tir zui mak mai
officer chuan bai nai hne na chuan engtia ti nge adu ve zot le in report thelu kheri du em chu tur chuan longchol mun masaber kan thlen huna police station nai bera in kalanga yang anti chuan mi bum mang ani awanga sha chu ani pal hlau bai na chuan angai love chadawin warning pe ula tok mai atile dai mai chuta officer in an ticket an en saknak chuan baina ichu economy class seat la chunga first class seat a lo churu ani ti chu la sha chwa pha zuin a chutna dik taka chuturin ati zui maka hewang hian baina ipo chu a chunuam satalo via wani lelama yang dong ero hadam takin a chut na nga ya chuan a chule der to thung poi tak main chu longa chuan bainai ang thowa mi bum mang papakhat chu lo chuang berengin yang donga zungbun hlut dan tur po chu alo she thiam ve vek hewang hian yang donga restroom lu tur chu suder palin ashat lo line zungbun chu alak sak dai mai ni thil thleng rala changa lo mutu bainai chuan ati ve photo dan chin ani awangin chu pa chi zia chu alo man thiam lebok hewang hian longchol mun an thlen hu chuan chu pa chu umzui ngalin lema chang vele ta kabial pahlui swal dewin min lo pan hnai nia min lo puite ti in akot hak lai chu a phel sak nok noka in phen nan amang der vel kot ipte achanga zungbun alak nu chuan akal son to eti in kot chu a pekir le a akal zui vut bok MAHSE chumi chung vel chuan poi tak main long chu alo chuak le man to si thu nei tu te hne na kal chuan yang dong ne na buaina an lo nei to awang khan zungbun ne na an hmu le phei chuan an ring hlel zwal mai mayang ti hlau bok si chuta yang dong ne na anin ti buaina khan aro em apa thalak chu yang dong a beka a the thlazui to pani ti che chuak le bokin amang ang tak zet an thil lo ve an kol ti a sha chhuat nu chuan ril ruha takin thu nei tu lam chu a shil chetange nge a anni la chuan police ne nakal mai turin an lo ti da isi hewang hian ani na dik tak chat chhoa manpal ani theina police ne na kal ai chuan ti in bai nai chuan yang dong ate chena jiang phong thlar kar kal chu atum pha taringot ani thu zo fi anni chum khan yang dong chuan an chena vel chu asoi chian em wangin bai nai po in ol samte in thlar kar chu athleng ve mai MAHSE buai thak ta ero chu thlar kara chuan phong yang dong ti mingpu chu tam tak lo omin chung ko pakhat zela mi pa pakhat chuan chu ming chu an lo pu zel mai ni atopa chuan baina I chuan thlar kar mayor fapa azon thu chu soyin anni po in an she thiam ve ngal rickshaw mangin yang dong ate chena in lam chu panpui zui ni in driver chuan chuktir lovin phong chung kwa te chu awashil she masate te anni ho po chu ron chuak hlom tliarin baina ikuta an chung ko in ro chun zungbun lo in thiat wang an mu chuan yang donga bial nu emoti in an dong song chazui hle ani MAHSE baina chuan thil omzia shilin yang dong nen chuan in she chatak po an ni lem lo thute zungbun pekir tur ringu taron kal ani thute chu asoita a anni ho pekla chuan engemo wangin anin hau thin rim emo chu lati shamin yang dong farnu yoshi la chuan ka unau pa chuan engpo lo ti swal sila a ayo in ngai dam ka dila che adu tak zet cheti ka shat pui sin khongain chance voi khatal pele shamro ti in aron ngen zui ta chiam maya chuti meklai chuan chung ko pa ber Mr. Fong achu ni khoshilovin atlu zui thut mai hewang hian aranga kalle ngal tum baina ipo chu atang khang zui ri angai tlat mai ni lelama khopui lama om mek yang dong po in abial nu chu moi taka propose chumin magic show na hmuna akal pui nu chuan cartoon costume te in bel le in stage a akai chho nu chuan chingchi zui na pin zungbun bom phorpa chuan in nei puya asom ta MAHSE poi tak main achunga chuan eng zungbun ma alo om tareng reng silawa ruk sak ani lai reng shelo yang dong achu a hoi hai hle a plan po chu a fel chiang nge mai heti meklai hian damdo ina Mr. Fong a zui ve bai nai po in aru katlan bo chutumin koitin maya chuan Fong chung kwa te chu anlo inzar phar zel mai boxi biruk atum na lama chuan gynecologist room a lut palin doctor la chuan nawa pai ve emolo ti in adul vela engma alan silo wang chuan thathum mi vel naw pai tur anga ri ruwa topin in enkol chator te chuan alo cha vel luam
Doctor thu soi chu yang dong nu te le rickshaw driver te chuan lo la shezuin bai na e chu thlathum mi naw pa ya yang dong ne na anin ti thiam lo wanga engkim ti top tura ron kal emo chu anti pha ta vek mai hemi nu phe hi chuan phong chung kwa te chu bai nai chunga chuan thazwa le in apa po in hadam turin acha mul mula yang donga aron kile vele engkim kan soi chavek dona lom imal reng reng lavania phong chung kwa te hi tan kan omreng ti shekiaw donya te ativel chuta Mr. Phong chuan afapa chukol zuin engtia re nge thupitum ron thlok ho ngal ro ati zui tun engma shevelo yang donga chu ashila hai nge mai ma sia pa chong kamatang chuan hiala han engemo vel chi ani lo ti ashe thiam loi si afar no chu be ngalin thil omzia anzo chuan ani chuan ibial nu nia in chhal mi tu emoron kala kan chung ko in ro chun zungbun po kha abun nge ani ati ta ka wangin yang dong po in thil dik lo tak engemo chu om nge ti she thiamin arang the ang bera ho tur chuan a in buat sei ta ani zana chuan phong chung kwa te shat lo lai tlan bo tum bai nai chuan bedsheet chu sui bel bomin tukvera tanga wai thak chu atuma mase kota chuan an lo om wangin atang tareng mai chuta awai mek na bul cha chu pi ber room ni bokin ani la chuan alo la muker zui room kong ka kik thom po she zuin he wang hian bai nai chu ain pot chhaule taringot mai ni yaw shi chuan bong hutelum ron pe in aha mel lu tu ka wang chuan angai tu a mel le a baina in kataksa kalau soi zoi ve dewolom le ati ngyal nu po chuan ha khopa engthil ma ti lo tura shil luamin mamo inei chuan min ko ngalwat zel don ya ati zui lom lom chu chuan nu le panei to lo le chung ko bulbal po nei lova khosa char char baina ipo chu ne tak zetin chutiang taka ngai saktu anei chu a hlimril ru hle ani phong chung kwa te la chu achunga chuan thatak zetin eitur tui hnai le tha te chu lakhom sakin ahun taka thile em aha dam tha em ti mol mai te chu an ngai to berni in an bor deuh lai reng maya chu chuan chung ko nei ve to lo baina ipo ne deuh devin anu ka ul hial yang donga pa te chu ka pa ti na kau hial to ani in chunga chuan ati thei ti ve bokin an famau ang mai chuan om chho ve ta a pi ber te po chu shayin engkim mai chu amata ang mai na en ve to ani ma se yang donga aron horwal chuan engkim mai chu boy zo le ta vek mai ani chuan achung te bula chuan chu nu chu angai zong ani lo thu chiang taka soin he nu nen hian eng in lai chin nama kan nei lo athi ta ka wangin bai nai po in asoi dik cha lom ti in kalmai chu tum man uk mase yang dong chuan soi chhezui chiamin keite chuan bial nudang iweni ka nei reng alom ati rwal chuan lem chan thiam turu le mi bum lama pro tak bai nai chuan ruwa man na anei le ta le hoile in dot ka soi mi alawania yang donga hlimnan kian zairel ka tum mai zo kani achan chu ani hian ke ain me chedang adu to alom ale ti tadai mai chu chuan phong chung kwa te chu ti thin rim hle in yang dongan anaw pai po chu ka fa ani theilo ati nu phei chuan miten om pa ti in kutan thak ron ta chia mai bai nai chuan ron chanter velin chu chuan phong chung kwa te la chu anele em maya chuti khopa an fapa in anung chon to nu ale asoi chha chep to nu po atana alading cheu mai te chu felan ti tak zeta an khongai na le an leinat na ati zwal lebo heiwang hian an fapa jok chu driver bula khosari turin an no chuak ta jok dai mai ni thil thenga wang chuan baina ila chu hlim le in phuba kala ta ti na room lama chuan alam zui chia mai atuk lama bainai chuan yang donga chu mu in apa thalak frame abeka adapal chu pekir le turin atia chutiang engma ka kol reng reng lautia chang tu yang donga chu bainai thin rim chuan abeng zui sok driver ron lu rual ero chuan yang dongan abeng zok ang chuan le machang le dai maya me che om nem zok ku ta thla ka wanga thin rim driver la chuan yang donga chu apiai le pha hlak mai heti mek lai hian Mr. Phong apo in kumtina an nei chin sea king championship nei tura poster tar na chu thokin he huna hian khoshang shang le mun shang shang atangin tlangwal rwal te chu fuan khomin anin eldon ani chuti line an khotlangwal zinga chuan teltuma en register tu ma an la omve lawa afapa hiang donga te chu an thlar kar ai awa telve turin adu hlebok pa berdu thu sam chu ti hlotlin ngei ani theinan bainai le yoshi te chuan yang donga chu ina shwa ke le in e le in tui nai cha chuan hlui zuya
chuti anga thil tui chu a eilo na a rei to em wangin ani po in amai viawani chuti lai tak chuan bai nai chuan Sea King Championship in elna telve tur chuan atita a adulo ngal pangbok chu vele a e tur te chu lak sak antum tamai la e chak tak zet yang dong po in chu wang chau chuan in elna telve chu arem ti ve ta shamani chuta tang chuan baina ipo in elna lo om turata na yang dong a train na chu thok chanta in a workout pui chin ba ka training how tak le kher tak tak te chuan ei pui china heiwang hian ni leng chhun zan zoma in hnim hnai pha in zoi zoi in anin kara chuan engemo awm zui tlat mai bok anni po in anin kara chuan in du ton na le in ngai nat na satak apiang to ani ti chu shathiam ve ve ma se soi chuak tur ero in huai sen na an nei lo ve ve thungani tlai khat chu yang dong chuan baina I chu ni tlatur le tuipui cham moi tak mu theina tlang sang taka chuan kalpuyin baina I nuam tilu tuk phei chuan du thlang theini ta ila chu he hmuna kadam chung om reng hi ka thlang chiang viawang ati chuak hiala chu vele yang dong chuan abial nun abula soichin thlar kara cheng kumkhwa tur chuan kan la thalai ma thlar kara chen bo dai te chu kum upalam te tan chawalom tia a soi khum chin te chu a shilve ta hial bokani heti mek lai hian poi tak main tho dun pui an som na a nol tak mek che pani te chuan baina I chu ron zong mulavin phong chung kwa te hne na chuan a thian te an ni thu soin anin chung nge ya chuan anon chuang kai ve ta heu maile afala ti pui zuin fingan ti thute phong chung kwa te bum atum na chuan share nei ve nge an du thu te chu soin irem ti lo chuan ini na dik tak hi kan shil ve kan mai an la ti zui bai nai chuan phong chung kwa te chu a chung kwa te ang chia en to thu shilin tu ma hi bum katum reng lo ti in a chang zui ve mak reilo te a chuan an nga hlel tlan em sea festival po chu man ni ta in arwalin Sea King Championship in elna po chu nei ani don bok mun tin mai tang chuan tlangwal rual an khoi owa tel tur te chu ron fuan khom ta hlomin an zawai mai chuan Sea King ni ngei tumin an thei top tak meu an chhuat tlang don bokani yang dong la chu zam hle in chung ho zinga chuan te chemin a in sha telvele lo mai te chu du rum introduction anei ringot te po chuan zam chhle in a khurna satak zet bokani nima sela lom om tak main talent performance anei nuwa ero a thei top chho in baina I chuan drums bua in alo choi om ve boka rei tak rim tak lo zira lo practice to ani boka a performance chuan mi puilam mitle bengpo titlai fal tanale in lom om takin Sea King atan chuan thlan ani don ta bokani MAHSE mi puizi nga chu papakhat chuan ron do dalin mun danga mi chan puitu anei tlat aron ti a chu vele Mr. Fong chuan baina I chu yang donga nu puitur kan chung ko zinga mi ani hi aron ti ve tuar heiwang hian yang donga chu Sea King ata na thlan ni ta thawin chu chuan mi pui mai ba ka achung te po atilom hle a abik takin apale bainai te po chu an hlim tak zetani chuti line bainai ero in Fong chung kwate kalsan chu a hun to ani ti in chethiamin ngoi renga kalsan chu atumta akal ma in michim om pani te bok chuan ron hmul in anka an lo nana ane zong apek nu in bainai chuan Fong chung kwate chu ti boy ngai reng lo tura chil makin ka du thu nge in tu ma tinami alawin ka kalsan donani ati lelama yang dong po in khopui a chian pan athil aron thona chuan bainai pa thalak po lo telve reng ani ti mu in pekir ngei tumin avakal ngal heiwang hian ngoi renga baina ikal tum chu ava phok phata ani bainai chuan championship a ichak chuan thlarkar hi ka chhuwa san to ang ti in thutluk na kalo siam fel vek to ati in akal nu a sha thiam lo thil engma om lo nan le yang dongan mo aphur mi alo nan akal ma chuan Fong chung kwa te hne na po thudik engkim chu a shil vek bokani hemi nu hian bainai chuan kalatum lo na alai zone nu te in nei na chu wachim vele ta in ani la chuan achung ko nei chun baina I mel a mulo awangin in nei thutiam chu alo la ladu lo chuni in
chutiangan unawa hlim taka anin kwa lai chuan baija ipasal churan kalvelin ani chuan baina in an chung ko zingami ang tak taka en ve theinan a thalak te chu an chung ko thalaka chuan nem kain a fel mel viau nge nge ani hemi nu hian bainai po in mi bumle lemchang biru reng renga nun man chu ban san ve ta in hotela thokin na pa ngai a thok ve chanta ani tlai khat in lampana holai chuan maktak mayin konga chuan yang donga a mulol an in a chen lai khan bai nai chuan yo shin ne na yang dong ne na anin mule hun tor chu fiam thuti taka soin kormak tak ha in yang dong chuan min du thu te min han shil vel se tia a soina lo sha yang dong chuan a thil soi chu atak rama a chantir me kani phong chung kwa te chuan kongkam e in theina hong tharin baina isoi ang chia khan engkim chu yang dong chuan siamin alo buat sai vek mai ni tuna chuan yang dong po in adu tak zet thu chu soi chuak vengam to in heiwang chia hian baina inen chuan hlim takin anlo omdun le theita ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga minlo thlir saka wangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule